engemaw chang chuan sual thlem na emaw misual temin beina laka tanga tlawma ban pharmai du udu tu chang thina ma se he tilim hian hashem ring ta tu te chu mang anna to ber atang poin achan chu nge thin ti minshil tehillim kuf mem sam zasomlina la hroi tu tan davida fakna lapua min san chu ro o hashem misual ka hian minun rawla ka hian min hum himang che anni chuan an thilungin thil thalo tak tak an song to thina indo turin ain khom fo thin an lei chu rul angin an ta hriama an hmu noya chuan maimom tur om sela min vong him ro o hashem misuk swal kut laka chuan minun rawla ka chuan min hum himang che anni chuan ka ke pen te hi namtlu kan tum thin mi support chuan ko anan thang an kamruwa shui shwal tanen kong sira chuan len an pha ko nan thang te an kham thin sela hashem ne na chuan nang chu ka pathian ni o hashem khongai ka dil na o hi lo beng khonang che katia hashem elohim kalalpa min sandam tu mi chak nang chuan in be nia chuan kalu min venim sakta sia o hashem bisok swal du zong te chu palsak sula an ngai tu na swal chu puitlin tir suang che chu tilo chuan anin da sang da nge sela min hual vel tu te lu chu an mani moya an tu swal soinge chuan khuro se mailing te an chung atla sela maya pain om sela an thole tolo na turin khol khurum thu taka te pain omro se thu thalo soi tu chu le ya hian ti ngen om tir sula tharum thomang misual chu pai ani thlingin vai na ro se hashem chun re theite chu an thu atanang te ka hria tla chamte chu an tran om renga nen midik le fel ta chu an hing chu lom thu an hril anga minun ngil ta chu ikenga an chengang engemaw chang chuan sual thlem na emaw misual temin beina laka tanga tlawma ban pharmai du udu tu chang thina ma se he tilim hian hashem ring ta tu te chu mang anna to ber atang poin achan chu nge thin ti minshil tehillim kuf mem sam zasomlina la hroi tu tan davida fakna lapua min san chu ro o hashem misual ka hian minun rawla ka hian min hum himang che anni chuan an thilungin thil thalo tak tak an song to thina indo turin ain khom fo thin an lei chu rul angin an ta hriama an hmu noya chuan maimom tur om sela min vong him ro o hashem misuk swal kut laka chuan minun rawla ka chuan min hum himang che anni chuan ka ke pen te hi namtlu kan tum thin mi support chuan ko anan thang an kamruwa shui shwal tanen kong sira chuan len an pha ko nan thang te an kham thin sela hashem ne na chuan nang chu ka pathian ni o hashem khongai ka dil na o hi lo beng khonang che katia hashem elohim kalalpa min sandam tu mi chak nang chuan in be nia chuan kalu min venim sakta sia o hashem bisok swal du zong te chu palsak sula an ngai tu na swal chu puitlin tir suang che chu tilo chuan anin da sang da nge sela min hual vel tu te lu chu an mani moya an tu swal soinge chuan khuro se mailing te an chung atla sela maya pain om sela an thole tolo na turin khol khurum thu taka te pain omro se thu thalo soi tu chu le ya hian ti ngen om tir sula tharum thomang misual chu pai ani thlingin vai na ro se hashem chun re theite chu an thu atanang te ka hria tla chamte chu an tran om renga nen midik le fel ta chu an hing chu lom thu an hril anga minun ngil ta chu ikenga an chengang engemaw chang chuan sual thlem na emaw misual temin beina laka tanga tlawma ban pharmai du udu tu chang thina ma se he tilim hian hashem ring ta tu te chu mang anna to ber atang poin achan chu nge thin ti minshil tehillim kuf mem sam zasomlina la hroi tu tan davida fakna lapua min san chu ro o hashem misual ka hian minun rawla ka hian min hum himang che anni chuan an thilungin thil thalo tak tak an song to thina indo turin ain khom fo thin an lei chu rul angin an ta hriama an hmu noya chuan maimom tur om sela min vong him ro o hashem misuk swal kut laka chuan minun rawla ka chuan min hum himang che anni chuan ka ke pen te hi namtlu kan tum thin mi support chuan ko anan thang an kamruwa shui shwal tanen kong sira chuan len an pha ko nan thang te an kham thin sela hashem ne na chuan nang chu ka pathian ni o hashem khongai ka dil na o hi lo beng khonang che katia
Hashem Elohim kalalpa min sannam tu mi chak nang chuan in be nia chuan kalu min venim sakta si a o Hashem pisok sual du zong te chu palsak sula an ngai tu na sual chu puitlin tir su ang che chu tilo chuan anin da sang da nge sela min hual vel tu te lu chu an mani moya an tu sual soinge chuan khuro se mailing te an chunga tla sela maya pain om sela an thole tolo na turin khol khurum thu taka te pain omro se thu thalo soi tu chu le ya hian ti nghen om tir sula tharum tho mang misual chu pai ani thlingin vain ro se Hashem chun re theite chu an thu atanang te ka hria tlacham te chu an tran om renga nen midik le fel te chu an hing chu lom thu an hril anga minun ngil te chu ikenga an chengang